ole e hian ps song thu la o min thil ro zan in ngeiah ti kha ron ri khoi sa ka sangai to lo hle maya ei style a hian kan han ta ti chuan heta hian 209 kan han meta 209 hi walls bit ania eden kan en chuan hei 209 style a hian hei 209 hi walls bit walls alonia walls chu trung truk truk trung truk truk tiang khan on ta jian ka kan han thlanga he ta hian a tempo hi 81 vel kan han thlanga tempo hi 81 ania tu na mi hi ti chuan he ta company hi kan han on le company hi baking ben alo rem ve tu ang khania an lo rem ve tluk ta khai mang khan kan an sa chin don ni chang khat le thunon chau ka thiam to in ka hria ziak en tur ka hre box hi lawa kan sa chin don ni kan sang na turki hi ani don ni +4 hun hei le chen ni isul du bia thu di soi ni tam ren tim tik nge dang me bia thu di kan hrilh dam ten min san ve do nam le a fal ten kan in dong le do lo ge san re kwa ka tlai thole hrilh tam ta che trong cam ngakin omin hrilh ro zanin ngeiah tia kan man sa china ni kha a company lo khan hun hei le chen ni isul du bia thu di sei ni tam ren tim tik nge nam le bia thu di kan hrilh dam ten min san ve do nam le a fal ten kan in dong le do lo ge san re kwa ka tlai thone ka hrilh tam ta che i trong cam ngakin omin hrilh ro zanin ngeiah a fal ten
du to phot mayang thiam ang angin kan han sa ani